Football titi part 735 na ngaithla ve leh dawn ta ila. Harry Kane hi English striker awm tawh zawng zawnga tha ber pawl a sawi a ni a, chu chu kan pawm thlap awm e. Ani hian kum 30 a pum khan sulhnu ropui tak a hnutchhiah der tawh a, club tan senior level-ah match zanga khel hmanin heng zinga match 435 hi Tottenham tana a khelhna a ni a, senior level-a club tana match a khelh zanga atang khan goal 296 a khung hman a, assist 70 a nei tel bawk. Tottenham tan phei chuan match 435 ah goal 280 khungin assist 64 a nei tel a, Tottenham club chanchina goal khung tam ber a ni phak hial. England tan la match 84 atangin goal 58 a khung hman bawk a, ram leh club tan a hriam hrak hrak hle. Heti chung hian senior level-ah 2019 a Audi Cup no mawi a chawi leh kum 2023 pre-season-a Tiger Cup no mawi a chawi te bak champion no mawi dang kum 30 a pum thlengin a chawi miah lova, major trophy pakhat mah a chawi lova ni. Mahse, champion no mawi kengtel club tih thin Bayern Munich kum 2023 ni pui lai khan a pan a, Kane-a'n champion no mawi a chawi ngei dawn e tih a nih laiin Bayern-ah hian van duai hri a keng lut em ni tih zawhna a awm hmasa a. Harry Kane-a'n Bayern-ah hian champion no mawi chawi theihna remchang a neih hmasak a chhawr tangkai zo lova. Bayern hian champion no mawi chawi lovin Harry Kane nena an season hmasa ber hi an tluan thak a ni. Mahse, Harry Kane a van duai reng lova, 2024-25 season-ah champion no mawi chawi ve tain Bundesliga-ah Bayern Munich a champion pui a, Super Cup-ah a champion pui bawk. Harry Kane hi tunah kum 32 mi a ni ve ta a, July thla kum 33 a pum dawn. Club level-ah match 628 khel tling ve tawhin goal 470 te meuh a khung tling a, assist 98 a nei tel bawk. Match 628 atang hian goal contribution hi zanga 15 loih a nei a, pui ve tak a ni. Ram tan pawh match 112 lai khel tling tain goal 78 a khung a, assist 19 a nei tel. Tichuan Harry Kane hian tuna ram leh club tan match 740 a khel tling tawh a, goal 195 khungin assist 170 a nei tel a, match 740 atang hian goal contribution hi 612 loih a nei tling a ni. Kum 30 a pum hnu bikah club tan bik chauh match 28 a khel a, goal 21 khungin assist 30 a nei pui ve tak a ni. He English striker hi striker awm tawh zawng zawnga tha ber pawl a ni tih loh theih a ni lova, a chan chu a tih tur goal a khung thei lutuk hi a ni. Harry Kane aia finishing nei tha center forward complete zawk hi sawi dawn ta ila, thenkhat chuan sawi tur an hre kher lo mai thei. Sawi tur hria pawhin player tha zawk tam tak an hre kher awm love. Chutiang khawp chuan a theihna hi sang mahsela hlawhtlinna no mawi a chawi har hle a, top level huanga phei chuan season a hman zawh tam tawh ngaihtuahin champion no mawi a chawi hi a la tlem hle. Real Madrid hian Xabi Alonso an ban hnuah Arbeloa an ruai zui a, mahse beisei angin an la tha chhuak hlei thei lo. Spanish defender thin kaihhruaina hnuaiah hian La Liga match thum khelin an chak vek a, Champions League-ah match hnih khelin tum khat an chak a, tum khat vek an tlawm a, Copa del Rey-ah match khat khelin an tlawm a, an la tla zui bawk. Real Madrid game-ah hmasawhna hmuh tur a awm mang lova, an result tam zawk tha mahsela beisei ang result an nei lova ni. Barcelona la in no mawi an chawi thei bawk si a, Real Madrid club hotute hian hlawhtlinna puak chhuah ngei an duh. Hetiang karah hian Real Madrid team boruak chhia hi a la reh tak tak lo niin a lang a, Real Madrid player thenkhat Arbeloa coaching style-ah an lawm lo niin tarlan a ni. Benfica an hmachhawn tuma midfield thunun an mamawh lai te khan enga tinge midfielder a lak chhuah tih zawhna te a piang ta hial a. Academy player tul lo taka senior team-a lak chho a nei tih te pawh a ri zui bawk. Senior player thenkhat khel hun nghak an awm reng lai a, reserve team-a khel player la koh tel tral chu tih te hi player thenkhat ngaihdan a ni niin tarlan a ni. Tactically pawhin Arbeloa hi player thenkhatin tha an ti lova, chuwang chuan squad pumpui pawh a hmin zo rih lo tih te hmuh tur a awm bawk a. Real Madrid hian boruak tha an la nei hlei thei lo niin a lang. Spain mai ni lovin khawvel pumpuia club ropui bera inchhal an ni a, an player te pawh hi an hraw hle. An club din hmun a sang a, an mahni pawhin an hria a, club dang laka in la sang, in la sang ngam tur khawpa hlawhtling an ni ve bawk a, chu chu senior team la kaihruai ngai reng reng lo. Arbeloa hian a kaihruai ta a ni a, an la fuh thei rih lova ni. A lan danah chuan Real Madrid hian leadership nei tha tak coach an mamawh a, player inla lian tak tak te pawh tukzal zo ngei tur ang chi manager an mamawh. Chutiang chu an ruai leh ang emaw? Arbeloa hi chu an rawih lai lawk a ni a, manager thar hi chu an nei dawn chiang a, mahse manager thenkhat tan chuan Real Madrid player thenkhat rilru put hmang hi chu Real Madrid enkawl chak awm loh phahna a tling ve mai thei. English Premier League champion te pawh lo ni tawh tuna Championship khel mek Leicester City hian financial rules an bawhchhiat avangin point ruk paihsak an ni a, chuvangin table-ah sawmpasarihna atangin sawmhnihna an tla thla nghal a, goal difference hmang chauhin Championship relegation zone-ah an awm lo a ni. Division hniam leh zuala tlak an hnaih hle. PSR danah kum thum chhunga club sum che vel an hman leh lak luh chhut thin a ni a, chutah chuan Leicester City hi him zo ta lovin an hrem ta a ni. Liverpool hian an rawl thar duhawm tak Rio Ngumoha hi Chelsea atanga an lak luh a ni a, kum 2024 khan nipui laiin Chelsea Academy atangin an la lut. Liverpool-ah hian professional contract a ziak zui ta bawk a, mahse khatia Liverpool-in Chelsea naupang an la lut ta mai kha Chelsea hian zangna dawmna an phut a, chu chu thuneitute-ah pu thleng zelin Professional Football Compensation Committee chuan hemi chungchangah hian thutlukna a siam ta a, Liverpool hian Chelsea hnenah zangna dawmna pound maktaduai 2.8 an pek a ngai tiin thu an titlu ta a ni. Liverpool hian sum an chawi chhan tur an tarlanah Rio Ngumoha hian Chelsea-a a inzir lai khan training session-a Chelsea ina an tanpuina ang te, hma a sawn zelna tura Chelsea in kawng tin renga an zirtirna leh an kaihhruaina enkawlna zawng zawng te kha zahawm an ti a. Zangna dawmna tel lova Rio chan hi Blues tan a fair lova an ngaihsak. Chuvang chuan zangna dawm nan Liverpool hi Chelsea hnenah a tlem berah pound maktaduai 2.8 pe turin an ti ta a ni. Tuna club nei lova awm mek Arsenal leh Liverpool player hlui Oxlade-Chamberlain hian Scottish club Celtic a zawm dawn niin a lang a, kum 32 mi hliamin a tihbuai nasat em em thin hi Celtic nen indawr mekin an inrem hnai. Chamberlain hian ni kum 2025 nipui lai khan Turkish club Besiktas a chhuahsan a, khami hnu khan club nei lova awm ta zelin Scottish club hian transfer fee ngai lova lak luh theih a nihna hmulian chungin a theihna sang tak hi tangkaipui theih an inbeisei bawk a, inhliam nasa thin mahsela risk lak an inhuam a ni. Chamberlain hian club nei rih lo mahsela a club hlui Arsenal-ah training a nei a, a la in enkawl tha hle. Chamberlain hian Arsenal-ah khan FA Cup leh Community Shield a chawi hman a, Liverpool-ah khan UEFA Champions League no mawi te, Premier League, UEFA Super Cup leh League Cup bakah FIFA Club World Cup no mawi te a chawi hman thung a, Liverpool kha champion no mawi a chawi tamna ber a ni. Inkhel result sawi chhunzawm ta ila, Spanish club ten elna Copa del Rey quarter-final match-ah Atletico Madrid in khualmualah Real Betis singa final sawp a, Atletico Madrid tan David Hanko, Giuliano Simeone, an player thar Ademola Lookman, Antoine Griezmann leh Thiago Almada ten goal khat theuh an khung a, Atletico Madrid hian phu takin semi-final an inhlang kai. Ti hian Copa del Rey season kal mekah semi-final lut team te hi Barcelona, Athletic Club, Real Sociedad leh Atletico Madrid te an ni. Italian club te inelna Coppa Italy ah pawh quarter-final match-ah Atalanta in si thum faiin an mikhual Juventus an hneh a, Atalanta tan Gianluca Scamacca an goal hmahruai minute 27 naah penalty atanga a khung hnuin second half minute 77 naah Sulemana hmangin Atalanta in an goal hnihna an khung a, minute 85 naah Mario Pasalic an khung bel bawkin Atalanta hian Juventus hi si thum faiin an hneh a, Coppa Italia semi-final an inpet kai. Ti hian Coppa Italia season kal mekah Inter Milan leh Atalanta te hian semi-final an inpet kai ta a, quarter-final match hnih dang khel hma bak la awm bawkin hetah hian Napoli leh Como an inhmachhawn dawn a, Bologna leh Lazio te an inhmachhawn dawn bawk a ni. French club te inelna French Cup pawh khelh chhunzawm niin round of 16 match-ah Strasbourg in goal thum goal khatin an mikhual Monaco an hneh a, ti hian Strasbourg hian quarter final inhlang kaiin quarter final lut team pariat te an chiang kim a, an inhmachhawn dan tur pawh a chiang nghal a ni. Quarter final match-ah hian Strasbourg leh Reims an inhmachhawn anga, Marseille leh Toulouse inhmachhawnin Lorient leh Nice an inhmachhawn dawn a, Lyon leh Lens an inhmachhawn dawn bawk. Nizan khan Saudi Pro League khelh chhunzawm a ni bawk a, champion tum Al Hilal in khualmualah Al Akhdoud hmachhawnin goal ruk a lut. Heng goal ruk te hi Al Hilal in an khung a ni a, an player thar Karim Benzema ngei mai hian goal thum khungin hat-trick a siam bakah Salem Al-Dawsari an goal hnih a khung a, Malcolm an goal khat a khung bawk. Al Hilal hian an khel tha hle a, inkhel thununtu niin goal ruk aia tam khung thei tur khawpin hun tha pawh an nei tam a, phu takin point thum an hlawh chhuak a ni. Tihian Saudi Pro League season kal mekah Al Hilal hian khelh 20 atangin point 50 an nei ta a, anmahni hnaih bertu Al Ahly in point 47 neiin an hnuaiah point 46 nei Al Nassr an awm bawk. Al Hilal hi 2023 24 Saudi Pro League champion an ni a, tun hnai season an hman zawh tak 10 atanga tum ruk lai champion an nih awangin tun hnai chhoa Saudi club tha ber tih ngam pawh an ni. Hetiang karah hian Al Nassr thiam puipa Cristiano Ronaldo an tun hnaiah a lungawi lohna lan tirin a chan lian bera ngaih chu transfer chungchanga a lawm loh wang a ni a. Al Nassr leh Al Hilal te hi PIF thuhnuaia awm zinga mi niin PIF hian an hnuaia awm club te an enkawl dana an ngaihtuah dana thil an kalpui lai tawk lo tih hi Ronaldo ṭan chhan a ni. Tun thlasik transfer kawngka hunah pawh Benzema an Al Hilal a pan tur thu a rik hnuin Ronaldo hian Benzema transfer hi hlawhtling lo se a duh hle tih te tarlan a awm a. A chan chu Al Hilal tan that leh zualna tur ani a hriat wang ani tih video hmasa lamah pawh kan sawi tawh kha. Ronaldo hlau ang ngei ngeiin Al Hilal ti tha zualtu chu Karim Benzema ani ta a. Al Hilal tan a match hmasa berah hat-trick a siam nghal pang. Ronaldo khelna Al Nassr leh Al Hilal inthlauhna point li ani leh phah ta bawk. Al Hilal hian league match 14 chauh khel hma bak an nei tawh a. Tun season-ah hian an la tlawm miah lo tih te ngaihtuah tel phei chuan Al Nassr tan hian beisei a che zawk lo thei lo. Al Nassr hi table-ah an hniam zawk a, thlasik transfer laia team thuam tha lo zawk an ni tel bawk a. Hei hi Ronaldo hlauh thawn a, an champion zo lo leh mai ang a tia a hlauh thawn em em a kha a ni. A hlauh ang ngei ngeiin thil a thleng ta rih bawk a. Ronaldo hian kum 41 a pum ni zanah ngei mai hetiang hi a la thleng zui a ni a. Portugal captain tan hian team neitute laka lungawi lohna kal tluang sa nen helamah hian lawm lohna tur belh chhahna a tling thei hial awm e. Ronaldo a lungawi lova mahse thuneituten an palzamna chen a awm bawk si. Ronaldo an thleng lo se a tih a thleng a, chu chuan a hlauh lawk ang ngei thil a thlen tir tan bawk. Saudi football a ngaihnawm thar ta phian thunga an inti tau rau season chawhnu thak dawn nge ni a, in hminin an inti tang thar leh thei dawn. Beisei chi hnih a la awm thei a, mahse a tha lam erawh beisei san a har rih hle. Thu thar berah chuan Ronaldo hi zan ina match an khelh turah pawh a la inlan dawn lova ni. Zan ina in elna then khat khelh chhunzawm tura awm bawk a chungte chu sawi kai ta ila. Dar khat leh chanve hian English Premier League a Leeds United in Nottingham Forest an mikhual dawn a. La Liga a dar khat leh chanve a Celta Vigo in Osasuna mikhualin dar khat leh minute 15 a Serie A a Hellas Verona in Pisa an mikhual anga. Bundesliga a dar khata FC Union Berlin in Frankfurt an mikhual dawn bawk a. Dar khat leh minute 15 a Ligue 1 a Metz in Lille an mikhual dawn bawk. BBC ina transfer thuleng a lawr khawm te sawi chhunzawm ta ila hetah hian Italian chanchin buten tar langin Newcastle United Italian midfielder kum 25 mi Tonali hi Italian club Juventus in nipui huna lak lu an tum dawn. ESPN in tar langin Barcelona chuan Polish striker kum 37 mi Robert Lewandowski hi contract zia tharpui an duwa mahse tuna hlo an pek angzat hi pek anin huam lova kum khat dang contract zia bel puia hlo tlem zawk pek an tum. Robert Lewandowski hian hei hi a pawm thei dawn em tih hriat ala ni lo. Italian chanchin buten tar langin Scottish midfielder kum 24 mi Scott McTominay hi a khel mek na Napoli hian chelh chhunzawm zel an duwa contract a nei mek kum 28 hi pawh sei saka kum 30 thleng dai contract zia tharpui an tum ani. Ole khati chin kha tun tuma football ti ti kan ngai thak thei chin chu ni le phot ro se.